voina chuan The Westworld movie kanen chun zom lenga episode ma sa khan vana Dark Sultana thok mi pakhata chet thute sajina na zon line chia hlo nula pakhat ruanga mu thu te kan thlir ho towa chutia sajina buai lai chuan chia hlo nula pakhat hi man mo takalo kalin emperor na mu du thu ron khila chu chia hlo nu po chu emperor ta na rin nom Dark Sultana thokalo ni sajina chu emperor mutur chuan a fakal fata aron ko chan chu zotin emperor chuan hun rei vak lo liam ta tang khan vana chuan Dark Sultana na tho mu tu rom zeu zeu thin tia khret to thu le an man thei ma Dark Sultana thok te chu an pit bo le thin thu asoya pa le sa che lo nula te an thi thin thu te chu soin mi paret lai an thi to thu asoya man lak vata ngai thu asoi bok sa sina chuan eng wanga tu na chau chu tiang thu chu khil nge ni azota emperor chuan thua dar tam ma abul tum tu per chu a chui chu mai thei arin thin wanga ni thu soin chung Dark Sultana chuan in thu bo an thiam hle thu soi tel bok emperor chuan an pathian rang sang tak tak te po chu Dark Sultana thok an lo ni rang thei thu soin tu man rin thei to lo thu asoya sa sina chia chu arin ngamom chuna ni to thu asoya ma se emperor chuan buma tum na feka lo ni ya sa sina chu alam tanga siama man tang ka ya tumani zana lo rei nu chuan emperor le anhung zui tu te chuan Dark Soul rong an lo bol le meka chu hmuna chuan chia hlo nula pakhat a hmalo kan tha tak po lo om ve bok emperor hnung zui tu te ho chu vana din mun sang tak tak lo chel ve thin to ten nia mi pakhat chuan emperor chu zona ron zotin engwangin nge tharum manga an hnung zui du lo pathian te chu an tha vek mai lo azota ma se emperor chuan pathian te chu tianga neol saman ni lo thu soin sa zina chu man tang ka ya tuma vantana rinom tak tak pathian chak zual te chu Dark Sultana thoka pu hnuwa sajina chuman tir veka tuma pathian chak zolte tani nan khung vek thei chuan van chu alsam takin an thun hoya anda thei mai to don ani aplen midang ho nan lo khret chuan than lo ti hleya emperor chuan nula rong chu va pan nain athisen chu nawa va dowa an mani in ti chaknan thisen chuan in ta ni atuk zinga chuan sajina le van sipai then khathi Supreme Commander erlanga inan vakala vaman an tumani erlanga chuan lungoi lo tak chungin enge ti suala vazota sajina chuan emperor thupe ka ni thule a chen na hmuna chielo nula pakhat rongan char thu chu soya Dark Sultana thok niarin hlal ania wangin an man nge yangai thu soya ni chu thu erlanga na khret chuan alo thinrim hleya sajina chu a fei chuan tinin pathian te man chu Dark Soul thil tu mani zok thu le Sky Kingdom ti chaklo tu ani zok thu a soibok ma se sajina chuan signal peruin arin hlel tak tak lo thu a khila a thil ti chu Dark Sultana thok dik tak te an hret chu theina na ni thu a soya wang chuan erlanga chuin beng dai le thei khrama sipai te chu in man tir ta ni Hlotling taka erlangan man thei nu chuan sajina chuan Dark Soul nu ma zong kwal le turin sipai ho chu thua pengal bok ale pekan rin hlel chu jinkang member te zinga pakhat ania E7 le king zirai te zinga pakhat khani an puna wang chuan thinrimin sipai te chu lo beilet vea ma se sajina chu pathlengin olsam takna van he theya ani po chuan man le ta ni sipai te chu South Heavenly King lama po vakalin chielo nula tam takan vamana South Heavenly King ina chielo tam tak an ron man tia khret chuan sajina chunga chuna thinrim hleya a chielo te chu Dark Sultana thok an ni lo thu le mi sang chuang Dark Sultana thoka arin hlela wang chuan sajina chu ati mama thu khila ma se sajina chuan thlantur danga nei lo thu soin Dark Sultana thok chu tu te che nge an fin fia thailo awangin Heavenly Kingdom an chan him theinan mirin hlalom zong zong ta chu an man veka ngai thu a soya ni sajina le sipai than khat ta chu ukong a chuan in chunglama tanga lo clear ve renga ma se emperor ngunam Asura Kingdom atanga lak kha chu pe mai du lowa a chan chu bula midang anom ve reng wang ani
in chung lama chuan lon ka in van chu clear kual le a zana chuan Dark Souls chelo te chuan in mukhom le a Emperor chuan pathian chak tak tak erlanga po telin sajina naman to thua soya an ro man na nga thila kalzel thu soin an tanina kha vek nuwa ama nge chuan sajina po chu ala tha tur thua soi bok an tanin lam chu ran lang le in mitam takan lo man towa chu hmuna chuan u khonga po lo om ve in a en kual vela erlanga ni om taka va mu chuan man mo takina va pan hnaya Supreme Commander Rino Meme van ram ven him chia ngai tua trin po tanina lo tan ve wang chuan u konga chuan van nui soa van ram ui rin number chutinga tan ve chan chu zot bok erlanga chuan u konga chu hreto na hnu nei tla thiana in hria u konga lan dan chu anin beilai nen khana lo dang lam to ema wangin aga chuk mai thei to lo ani anu u konga chuan in mel hretirin monki king ani thu chu khila van mi puite zirtirina peturin aron let thua soibok erlanga chu kumsom parokliam ta thattu le atharau tui filret monga tantir tu ania wangin u konga la lungoi theilo chuan va be tuma ma sen sum le thein ai ngai tu chian nu chuan chutinga cha thei to lo tha chu ane phla ka tiema wangin adu le talo ani ma se erlanga chuan azalet nuwa anin be ani chuan anau pang taksa nen u konga chuan chakna chan sanai don lo thua soya chu thua khret chuan u konga chu thinrim thutin ama ang thaw chakalani zia va mu tira erlanga chuan vana ron kal le chan lo zotin len le vat turina lo khila ma se u konga chuan athurona ma mo lo thu lo khilin amain ring tok hleya olcham tagaman theni lo thu soin tui finiget monga tan tirang che khan tanina chuan a hun mangal ve turina khila akal san tani u konga chuan tanin chuan kual lein makati hleya achan chu erlanga anga pathian rang sang tak tak tanina chuan an lo om nual wang ani chuti lai chuan van emperor chu azuk mulhala emperor chuan mitang pakhat le a thian lui ni bok E7 le king kap mu tu malo ni E7 le king chuan muturina ron kaldon ti hret thu lo sein rei tak chung lo nga to thua soya emperor hena tang chuan in soifian na phut baka athilti tumper lo zotani Emperor chuan thlantur danga nei lo wang chawa tantir ani thua soya E7 le king chu alungoi theilo wangin kumza thum liam ta asura sipaiten peidun lai te kha soi chuka thile damin kara po anin phatsan ngai lo wang ani hun kal to lo lang lein emperor chuan asura sipaite chu a theitop chune lo be ve a chuin dona chuan sipai sangte lan thia pathian tam takin nun nan chan pha bok emperor chu a hlima wang chuna chaw to hleya chuti lai chuan mi pakhat hian emperor chu ron pana asura king kha lo ni emperor chu ron bein emperor po chu thei topin alo in veng veya thilpu ka re fel nu chuan isking chuan emperor chu va muin a chan suak ta ni hun pangai lo lang lein emperor chuan isking chu chhol salena anin thian thatna theingin ngai lo thu sain kumza thum liam ta a asura te nen anin beina khan sipai tam takan thia emperor po chu hliamna tak tur zinga tel ve wangin a hliamana tema wang chuan va sipai te hroi thei ani to lowa ma se ti dan ngai tu chukin Dark Soul kuta tluk lu chuan por chaktaka nei le thei pha dona chu wangin Dark Soul kuta in pek lu thua soeni masei 7 le king chuan chung zong chu Sword of Justice asura an kalsan wang khan erin thua soya ngunham khan por chaktaka ne wangin vana om tolo wang khan emperor taksa chu Dark Soul in alu khat ani ring ani mas emperor chuan chu ting ani lo thu soin ngunham po kha ma to lo thua soya chu thu is king in a hret chuan alungoi lo hleya chu tiang chu thilom dan ani chuan a thi thlenga Dark Soul chu ado zel tur thua soya emperor beitur chuan in bo sai ta ni
mà xem Emperor chuan in suala du lo thu le a thian tha tak bula thu dik sai chau chu a thil duan ni thu a soya an boina chu in sul kher lo chin fel dana om thu soin chu thil chu temple pakhat chunga luwa manlai pathian ma sa pathum te in ti thiang hlim tiu le ni thu a soya ti chuan pathian pa ngai angin om le theidon ani Emperor din mun po chu kal san tur thu soin adin mun chu cheltla ka in hriat to lo thu a soya East King chu Emperor din mun chel to tur chuan khilin ama chau chu Emperor ni tla ka ni thu a soya a thu soite East King in a hriat chuan a thian thaber ani awangin a ring vele ngal maya atira tang khan ang kim khil tlang se chu tiang boina chu an to lo tur thu soin sual in tlan faina chu pathian te tan chuan anat em awangin mangchiang mai nia tora hu phurom hle ni mase East King chuan a thil tia pianga pui zel tur thu soin alal thuthleng po akal san ngai lo thu le asuala tlan fai nu chuan Dark Soul kuta in pek thu po tuman an hret khera ngai lo thu a soya Emperor in a thian thaber thu se hret chuan in sirmel tak hian a thil tia wang chuan ngai damadila mase East King chu khongai na nga tak ani tia hret awangin abum tumna ve kalo ni ya East King chu be ta thutani a thu soite kha dot ve kani thu soin amma level pui pathian tha chu atan po thil hu phurom takani awangin bumnan le achak lo na ko chuanan do ta sei mai mai alo ni chumitlai chuan van chuan be tur thu soin vanram chuan bung thara kai to tur thu a soya ma se chu hun chu a mu ve lo tur thu le a chan chu a thi to don wang ani thu soin tha tu mina be le a mase tu mo hian an ron chan man hlowa u kong a khalo ni in adimon aura chak tak chu Emperor chuan a hret he wangin mon ki king ani ti lo khranga la East King po chuin hlim na to hle ma se a aura tang chuan u kong ani ti lo khra ve theya hlotling takin a piang non le tian khat chuak ta ni u kong a chuan a local chan ber chu Emperor ni na dik tak highland ani thu soya mi thatak anga lo in lan char char thin chu Dark Soul si hlo mai mai ani thu le thisen in thin ani thu te soya khovelin buk tok chia theinan sutra du anga in soi lain ama ham thatna tura tan chawa mana du thu te chu soi chuaka ani na dik tak chu highland ve katumani Emperor chu a thin rim em awangin u kong a chu be zui ngala u kong a beya buai lai chuan East King chu ron tho chuak le in na takin Emperor chu ron hneka masema po chu tlusui ngalin achakna zongjong som khoma a ron bele wangani East King chuan u kong a chu tlan cheva turin a khila masema nin veng theipo ni to lo wang chuan u kong a chuan ama chawa kal san chu du lowin a kai thowa atlan chet pui ta ni atnu loka Emperor po chu ron tho chuak veleya u kong avana ron kal le chu pantang kai zo ka tuma vana buina thleng zongjong a chuan u kong a chu mo pu atumani atnu loka vana chuan ral khel dara ria dimon chaktak mon ke king vana ron kal le thu chu dar ngalin sasina le heavenly god te ho po chuan an lo khave ngala sipai te chuan u kong a chu zong kual ngalin vana chuan in dolong tam taka ron lang ngal bok u kong ale East King chu inchung pakhata hian an lo oma East King chuan u kong a chu film khur tura khilin van rampo chu Dark Soul in a hual vek to thu a soya mase u kong a chuan lo lungai lo tura tin dam le vat lo tum tur le lo ngak turin a khilani u kong a chu man mo taka kalsonin sipai ho chu chai koya sasina po chu in dolong pakhata hian lowom toin sipai te chu film khur taka che tur le Sky Kingdom mi puita himna ngai tu ma saturin a khila mase thupek chu ane mema wangin Emperor chu an thu khau jok chu turin a ron tia
sa sina chuan a thu soi chu thak lein ukong an man theinan chuan thil tu leng po ti turin sipai ho chu khila a tul phot chuan ama po chuan a ron bei ve tur thu a soi bok ukong a chuan van mi te laka thin rim na leibuk na hun anei awang chuan nuam ati hleya episode 13 chu top ta ni